Nisari thlasom pakhat sang ni som ni panga a department lampo hian Thuchhuah anon siam ve ngala thlir tu te in zawain chu pai leve gole ole tuntum chu kuat lo lampang deuh hlek tun nai me thil thleng nisari thlasom pakhat sang ni som ni le panga a republic veng thlanga thil thleng mizo namlam Cheraw du da taka lam chung chang kha toite in company khatlek in han soi ve kadua mizo kan namlam Cheraw du da taka anron lam kha ani a andu dan dan in anron sik soya he thil hi chu thil serious tak le lomom lo tak ani katia keima chuan ole soi thui vak mai nan lam lai hi toite han en photila hei an lam kan muang hian an pultran ate po hi an han lam dan an hanin ti an ban an han ti dan velte mizo da lam dan ke manina Cheraw kan lam thin dan ang kha ani lo ti kan mu the theyanga tin helaya hian mizo nam lamin kan lam leinem hanti don po ni sela Cheraw mau an manga tin mizo ina Cheraw kan dan kan khon thin dan angin an khonga tin music la ni se mizo ina kan man thin Cheraw kana kan man thin kan mizo nam music ania tin ami pa mau han khong tu te la hi kan nam thuamin kan mizo mi pa in thuamin an in thuam ma ro chu a mei che te hi han en hian mizo anang lo ka tia alama te chu mizo po lo ni lo ma sila mizo in an zirtir don ani ti hi achiang reng maya hetia namdang kara ke mani namlam diklo taka lo introduce tu te mo lo tidang lam tu te hi an za puyom ka tia tin an don thui lo ka tia namdang hi an namlam hetiang hian tidang lam ve don ta sela I an pal zam mai hian karing bik lova han en reng po hian mizo namlam music le Cheraw chu ani tak nangin ma se an lam dan ki ro hi chu Cheraw kan pa nga ya ni lo ti kan hret theyanga kan muanga hei anti omang lo khop mai ka tia kan cultural dance Cheraw hi an za lo emo ti mai turania heti han en hi chuanin min wa han za sak lo o han ti mai te po a olani he thil hi chu I aza thak ka ti boka I keima ngai dana chuan mizo kan ni na min ti ming che thei tu ani ba ka min ti mual phowa kan nam culture tin kan lo chuang ve thin ema hemi bamboo dance si chu ma se hetia du da tak me anon lam hi chu a om ang lawani mo thu nei tu te lampo hianin danangin ma an lak thuai a be sei oma tin hei he thil hi republic veng thanga thil thleng ani a republic veng thang local council te pon Thuchhuah an siam to ni in kan ria an Thuchhuah siam te po anon post sa Facebook vela khan han chher chhuah tumila nisari thlasom pakhat sang ni som ni panga a Red Bull tlang rom event urban downhill mountain biking event nei laya tutenge anni kan hriat lo ten mizo nam thuam in bel chunga lam entirin mizo nam lam tibor bang thei zonga hun anron mang hi keini republic veng thang local council le branch OMA chuan kan hriat puilova he thil kan veng chunga thleng hi poi kan ti a aza thak kan ti in kan dem hle ani hetiang thil hi thleng to lo turin kan du tak zet ani tin video lo viral chiam mai hi mizo nampoi soina ani theya wangin lo ti dar chunjom lo tur le anei po in lo delete turin kan in ngen ngal ani ti in Thuchhuah an siam hala an ti thra ka te hle maya I nam ang zonga in ti mol phona ani theya wangin I hetia ma an ron langal chat mai hi a thra ka tia ka thlop khop mai tin art and culture department lampo hian Thuchhuah anon siam ve ngala han chher chuak vele zuaila art and culture department chuan social media lama dar mek mizo namlam ro puile za Cheraw kan lai diklo tak maya aizol veng pakhata entir ani chu poi ati hle a heng kan namlam nei te hi tibor bang zong le aza na ti mel hem zonga entir hi aphal lo ti hi mi puite acha non le ani tuna video dar mek po hi zir chiangin malak atum mek ani aintia art and culture department
directorin ming asaina hi atra ka dikhop mai mi puite po hian thlop tlangila he thili chu chui chuak ngei sela he tianga titu te hi chu dan anga Hrem an phu nin ka ria keima ngai dana chuan he tiang an nam lam ang zonga an lo la suwa sam hi chu an tio mang lo tak zedani tin Jerry mang pa ti khan angai dana ron soi pialama hei India Constitution te aronda tela dan aronda toite hian chair chuakila hei ka hria dan nen po ain anga mi in shelo tam takan lo lom takin hei hi uluk tewin lo ngai thaula India Constitution article somni pakwana sub number pakhatna noya chuan namro hlu namlam namhla le adangte anei tu mi puite rel rutina le liam thei zonga mi pui mit mua chop chua hi phallo ani a shereng chunga tiang tilui chu kumnga thling zel tan theile poisa choi tir thei ani aintia ama hian a konfi vak lo nge ni hei ka sha dik tok lo mai theya a ria chuan lo soi ula aintia hei hi ka shet vedan nen po ain anga tin mi puite po nam thil renga chuan namhla ani emo namlam ani emo namzia rang hrim hi chu inza sakton hi apoimo ema namdang phei chuan an la serious ani ti hi hriaila tin mi puite po tiang lam zonga lo film khur hram turin kan cha ve du cheu ani